Mizoram State khawpui Aizawl-ah hian kum 2025 ah mi nuai li leh 10,000 chuang cheng anga chhut a ni a. Heng zinga nuai hnih chuang lai hi thalai tia koh ngam te an ni. Tichuan thil sawi ho leh titi nikhua ah kan sawi lar tak chu hnavang chungchang hi a ni. Thalai heti zat zingah hian mi engzat chiah in nge hna hmu lova eizawnna mumal nei lo tih hi ngaihtuah tham tak a ni. Chutih rual chuan hnavang kan tih hian eng ber nge a kawh? Sawrkhar hna ngawr ngawr hi kan tin zawn avanga hnavang tih a sawi kan nih chuan a dik hlel deuhin a rinawm. Aizawl khawpuiah hian sawrkhar hna leh mimal hna tharum hmang lova thawh chi chu kan indaih lo tih a chiang sa a. Chutih rualin tharum hmanga thawh chi, kut hnathawh kan tih ang chi chu mi taima leh thawk peih tan chuan thawh sen loh a awmin a lang thung. Mi tam tak, hnathawktu tur duh leh mamawh ngawih ngawih te hian chutianga han rawih tur chu an hmuh mai loh thin avanga an hnain a khaihlak leh a buai phah an tam a. Chutih rual chuan thalai, kut hnathawh hreh hauh lo, Mahni intodelh nan leh ei leh bar leh sum leh paia intodelh duh hna tur erawh mai si lo eng emaw zat an awm ve thung bawk a. Chuvang chuan hnathawh tur nei, thawktu tur hmu si lo te, hnathawh tur duh, hnathawh tur hmu bik si lo te chu zir chianga suihzawm a, an mamawhna ve ve phuhruk sak tawn a, mamawh chhanna ni ve ve thei tura kawng zawng leh suihzawm tur chuan Pu David Lalmuanpuia leh Pu Zoremthanga Chalngeng te thian dun chu an rawn pen chhuak ta a ni. An thian dun chuan thalai te hmakhaw ngai tak leh hmathlir thui tak neiin hnathawh tur duh em em thalai fel tak tak te huikhawm hna chu an thawk ta a. Chumi atana hmanraw pawimawh em em mai Zopuak phur chu February 2024 ah an din ta rup mai a, ti fuh tak mawle. Zopuak phur chu i han bih chiang dawn teh ang le. Hei keini hi Zopuak phur Aizawla dintute kan ni a, Zopuak phur hi kan han din duhna chhan te hi thil tam tak a awm a, a hmasa berah chuan Aizawl ah hianin mutria hna thawh sen loh tam tak a awm a, amaherawh chu Mizo te hianin han thawk tur hianin mahni ringawt hi chuanin chet lak a lo har thin a, chung a nih vang chuanin ka keini hianin ih helaiah hian platform siamin Mizo thalai ten he mutria hna hi an thawh theihna tur kawng dap ila tiin ruahmanna kan han siam a, tichuan kum 2024 February thla atang khanin he hna hi kan han tan chho va, tiang chuanin tunah hian member 680 vel student te mahni inchawm tura Aizawl la lehkha rawn zir te leh chhungkua chawm a awm te tiang chuanin mi hrang hrang an awm mek a ni a. Kan din chhan hi nia ai thui zawkin an sawi ta zel ila. Ai vai mutria kan tih ho hian ai Aizawlah hianin hna an thawh hian an ret hi a to thei em em a. An tawng te kan hriat mumal lo vang hianin an mahni hi fel leh tha zawk bika ngaihna hi Mizote rilruah hian a bet nasa ve in kan hria a. Amaherawh chu a tak rama han luh chilh chuanin an ret hi a to em em a. Tin, kan ram, kan state, state pachhe deuh mai kan ni a, kan hriat theuh angin kan state budget hi anmahni ramah an state-ah an la chhuak nasa em em a pawisa hi. He Zopuak phur kan din dawna a tir lama kan han zir chianna a tlangpuia Raf Raflia kan han zir thuak thuakna ah hian Aizawl Mizoram hmun dang chu sawi loh Aizawl khawpui chhung bikah ringawt hian ih ni khatah hianin vai mutria ho mistiri te khatiang tel lo mutria ho ringawt hian unloading vel bawr atanga ni khata an sum lak luh hi cheng nuai li vel bawr niin kan chhut a chu chu A thla bi, a kum bi a han chhut chuanin Mizoram budget min rawn eipuitute hian Mizoram chhunga sum khawl ve tawh si lo khan anmahni chhungte-ah, anmahni state-ah sum an la chhuak nasa em em a. Chumi chu a uih awm hi kan ti a, tih theih dang hi kan nei si lo va. Tihian Zopuak phur hi din ila, engtik ni emaw chuan he sum luang ral tur hi kan la man betin kan la ui bet thei ngei ngei ang tiin hma kan han la chho a ni a. Chutih rual chuan kan din chhan pakhat lehah chuan hei thalai, Mizo thalai te hi hnathawk, hnathawh tur duh hi thawh tur hmu si lo tam tak an awm a ni. Chung tanah chuanin platform siam hi kan rilruah hian a lian em em bawk a. Tiang chuan kan han kal chho zel a, Pathian khawngaihna leh mite min duhsakna zarah tiang hianin mi tam tak nitin deuh thaw an hnathawh tur kan han siam sak chho ve leh thei ta zel a, hengte hi kan lawmna pakhat a ni a. Tin, Pakhat lehah chuan Mizote hi Mizorama kan hnathawh hian kan professional lo em em a, chutih rual chuan state pawnah te, India ram pawnah te hnathawka kan kal chuanin ih professional deuhin hna kan va thawk leh thei tho si laia te hi a veiawm kan ti a. Chu professional professionalism tak maia chu helai kan ram chhung kan state chhungah hian ih kan hman ve chuanin ih professional taka hna kan thawh chuanin Hna hi a sawt zawk dawn em em a ni tih te kha kan rilru ah a awm a. A tirah chuan Zopuak phur hian hriat an hlawh nghal mai bik lo va. Amaherawh chu thalaite leh mitin maiin kan tuipui em em. Social media platform hrang hrang, Facebook, Instagram, WhatsApp leh a dangte chu hmang tangkaiin page an siam a. Chumi kaltlang chuan Zopuak phur zawm duh an han zawng ta a. Kar lovah thu lai ten an zawm ta sup sup mai a. Tun dinhmunah member zaruk chuang zet awm tawhin chung zinga regular taka thawk erawh mi zahnih chuang an ni thung. Kan page Zopuak Phur Facebook ah leh IG ah te khan min lo follow thei ula, in mi support na in lo comment na te kha kan tan a hlu a, kan naute tan pawh ngaihthlak a nuam em em a, min ti phur a, min ti chak tu ni. Mizo te hi kut hnathawh lamah hian I harh thar zel ila, midang la thawk ve lo te, la ti ve lo te pawn hetiang lamah hian in rawn kal deuh deuh a, kut hnathawh hreh loh Mizo thalai, ruihhloina tihbuai loh Mizo thalai te hi tam tak kan lo awm zel theihna turin a pawimawh hle in ka hria a. Zopuak phura lo regular thang leh kan rintlak, mi rintlak tiang ho ah te phei chuan sum mamawh chang an neih te hian loan ang te hian kan tia tikhan Sum kan puk tir a, chu chu an inhlawhna khan an rawn rul ve leh thin a. Khatiangah te khan zirlai tam tak, thalai tam tak kha i sum harsatna an neihna khan kan lo pui ve in kan hria a. Chutiang kan han hmuh te chuan lawmawm kan ti ve em em a. Zopuak phur hian a dintir lamah chuan hna an hmu nghal reng lem lo va, amaherawh chu tun dinhmunah kum khat chuang zet an lo din takah chuan thawhsen loh hna an hmu ta a. Member active duh angin an tam loh vangin an indaih lo hle zawk a ni. An hnathawh tam ber chu bungraw hlan leh inluah insawn bungraw thiar sak te a ni ber a. Hetiang mamawhtu tan chuan thenawm khawveng insawm khawm leh mi tlawmngai inpun khawm ringawt mai te chu a inthlahrun awm thin a. Zopuak phur a lo din tak hnuah anmahni hrefuh tan chuan inthlahrung miah lo leh an mamawh ang zat mihring koh mai tura an lo awm hi an tangkaipui tak zet a ni. Zophuakphur hian hna chi hrang hrang hi kan thawk thei a, chung kan thawh thei a, a tlangpui chu bungraw unload, dawr bungraw unload leh loading te hi kan tia. Tin, tun ang laiah phei chuan kan hna kan primary a kan tih ber leh mitena min rawn panna ber chu insawn dawr leh office leh mimal inluah insawn te hi kan tihpui thin a. Hei hi Aizawl khawchhungah hian in inluah insawn hi an lo tam em em a, thla khatah hian insawn sawmruk chuang te kan khawih thei tawh a ni tunah hian. Chutiang ang chu kan dinhmun a ni ve tawh a, tirah te chuan kan din tan tirh te kha chuan thla khatah pahnih pathum te a ni a, mite duhsakna te kan dawng a, tin. a sam khai zawk a ni tih a miin an lo hre tulh tulh a, tin kan hnathawh danah te pawh professional deuha tih kan tum ve avangin uniform te kan nei a tikhan ah silipar nen mai mai a hna thawk loin pheikhawk nen uniform nen pheikhawk bunin kekawr tlawn kan ha tikhan keimahni tawkah kan hnathawh hi ih tha taka thawh ve a ram dang mite tanna anga entawn entawn chungin khati khan kan kalpui ve a, chu chu kan naute ah pawh hian ih nasa takin hna thawkin kan hria a, a hma chuan kan naute tam tak te hi hnathawh te ah a hnathawk a han awm te kha zak zahpui deuh te kha a awm ve theih thin a ni. Tunah chuan khatiang anga professional taka kan han kal chuan an college kalna te an thiante khan kan video te kan thlalak te an lo hmu thin a, ih celebrity ang deuh thaw khawpin ih kan naute ho khan an college ah te an thiante lakah te khan ih hnathawh zahpui chu sawi loh an chapo pui zawk emaw ni aw tih tur khawp khan a awm a. Zopuak phur han tih hian hmanlai huna hnahnuai hnung taka ngaih puak phurh hna ang kha kan mithla mai thei a. Khatih hun lai khan puak phurh hna chu hnahnuai hnung tuma thawh chak loh, teluina a phurh tir emaw an ni reng thin a. Puak phur te pawh chu mi harsa leh khawtlangah pawh mi zah phur lutuk lo te an ni tlangpui bawk thin. Zopuak phur hnuaia hnathawk te leh inhlawhfa thin te erawh chutiang ngawt chu an ni hauh lo mai. Tuna kan naute a tam zawk hi 80% vel za sawmriat vel hi chu college zirlai an ni a, anni ho hi chhun an hman lo a, Zanah hian a tam zawk hian hman a, hmarawh chu hna te hi kan inpe seng lo a, a buaithlak deuh lek lek thin a. Chuan chumi lo lehah chuan college zo tawh hi tlem azawng kan nei bawk a, anni anni ho hi kan regular kan ti mai a, hetiang ho hi thalai tam tak an awm rualin keimahni erawh in register hi chu 20 30 vel chauh an la ni a, hengte pawh hi awm belh thei la kan duh em em a, chhan chu keimahni hian hna hmuhin hna thawh duh ringawt mai la, a thawktu tur lamah kha kan inneih tam theih loh chuan ih hna kha kan lak theih loh phah fo thin a, chuvang chuan thalai ih tam tak ten helamah Zopuak phurah te pawh a la register thei ni tih kha han hre tel thei bawk ila. Tichuan chhun lama hna hna nghet nei hi tam tak an awm a, Entir nan tuna kan nau regular zingah hian Ripansa Security tih te, Hita Tata a Mahindra a welder tih te khatiang ho ang chi kha hna nghet nei kha an awm bawk a ni. Khang ho kha chu an hna an duty loh karin chhun emaw zanah khan part time in an rawn thawk ve thin a. Vawiina i insawn hna kan thawh tur hi Microbiology Department a nia, hemi building block a top floor a awm khi a ni a. Kan thil khawih tur hi sample te, khawl tih te thil pawimawh deuh deuh a nih vangin in thil lak apiang kha i fimkhur leh dim dim dawi deuhin kan tiang a. A chhawng a thui a, damlo te an awm bawk avangin i mi kan tawh vel pawh khan polite deuhin kan tiang a. I rei thaw awm dawn lo a, kan han ti char char ang a, chumi kan tih zawh velah ZMC lamah hei kan unload leh dawn a ni. Chuvang chuan Enge zawhna nei te kan awm em? Zopuak phura hnathawk thalai thenkhat te hi mahni intodel duhna rilru pu a thawk an ni a. Thenkhat te chu Zopuak phura an tel hma pawha a remchang ang ang hna thawk a, chhungte tibuai lo tura a theih ang ang a hnathawk mek te an ni. Zopuak phura hna an thawh atang chuan an hnathawh lai bansan ta hial te pawh an awm ta zawk a. Hemi chungchanga tlangval beisei sanga thusawi ngaithla lawk ila, hei bakah hian a thalai puite hnena a thuchah sawi pawh hi a ngaihnawm ngawt mai. Oriflame ah hian ka thawk thin a, bungrua hi Aizawl a lo thleng hi kan sem kual thin a, chuan vawikhat hi FB ah hian post ka hmu a, chumi ah chuanin Zopuak phur an page hi ka va hmu fu a, tah chuanin thalai te tana inhlawhna tur an zawn dan leh An lo hnathawh dan vel kha ka hmu a, part time ang te khan a thawh thei ni tih vel kha ka hmu a. Chuan kei kha Oriflame a ka thawh lai khanin part time kha ka duh vang khanin zan lampang hna kha ka zawng deuh ka zawng deuh bawk hrim hrim a, khami vang khanin keimah khan ka va join a. Oriflame atang khan ka bang a chuan tunah hian Zopawk pawh hian regular in ka thawk a. Kei pawh hi graduate tho ka ni a, graduate hnuah hian hna hi a awm nghal zut zut lo a. Kan hre theuh ang a, tunah te pawh hian kan ramah graduate kan tam em em a, hna nei lo kan tam a, khami ah khanin ṭan hi la ila ka ti a, hna hna hi thawh feh nei loh tur a ni a, keimah chuan Thawh fei ka nei lo a, hna hi te lua leh sang lua awm lo a, eng hna pawh thei ila hna kan thawh chhung kha chuan kan zahawm a, kan zahawmna a ni a hna kan thawh hian. Chuanin ih tuna kan Zopuak phur te pawh hi kan kan tum dan ber chuanin Aizawl khaw chhungah kan ram chhungah hnam dang ina hna an thawk nasa lutuk hi kan vei a, thalai te hian kan thawk ve thei a ni tih kan kan hria a, hemi hi hma kan lakna ber a ni a, tuna ka thalai pui te pawh a tam thei ang ber tuna kan platform ah hian lo join ula, in harsatna te lo lo sawi ula kan pu te an fel a, tunah te pawh kan platform ah hianin college kal zirlai leh college zirlai te college kal lo naupang ih school chawl tiang an chawl laia inhlawhna tur duh school admission fee te leh semester fee te a tiang hmu duh a inhnathawk hi an tam a, khami hi a thei vek a ni tih hria ila chuan khami kan tang ho chuanin keimahni kan pawl a lian ang a, tunah te pawh Kan ram chhungah hna tam thalai ten hnathawh tur kan nei belh sauh sauh ang a, khami khami vang khanin kan ram tan tiin kan zo pawh khawi lo join vek turin ka sawm nghal cheu a ni. Zopuak phur hnuaia hnathawk te hian sum leh pai a ngawr ngawr hlawkna an hmu a ni lova, thil danga hlawkna an hmuh pawh hi a tha hle tho mai. Zopuak phura ka thawm hma hianin Ka graduate hnu aning chu khami khanin workshop ah hian ka thawk thin a hmasa berah chuan workshop a ka thawh zawh hnuah khanin hna dang em em thawk lo khanin ka awm phawt a, khami zawh khanin zan khat chu ka thianpa hianin Zopawk Phur Group in hmu fu hlauh mai a October 2014 2024 bawr vel khanin ka hria khami atang khanin kan join ve tan a. Ka join tir tang khan ka thawk nghal tan mai a keimah tak phei kha chu kan kan sar te khan min select nghal tawp mai a khami zan tang khanin ka thawk deuh nghal char char a ni mai a regular takin chuanin tunah hian regular in ka la thawk reng a chhun lampang bik phei chu chuanin zo pawh phur hlawk pui dan hi chu keimah tak phei chuan chi hning ka hlawk pui a a pakhatnaah chuanin hei sum mamawh reng te kan ni a. Chu chu pakhat a ni ta si a, pahnihnaah chuanin veng hrang hrang atangin kan thawk a, a then chu khaw hrang hrang te pawh kan rawn kal a, khami ah khan inhre ngai miah lo te kha inpawh tlang tak leh a inlungrual tak khan kan awm a, kan infiam bawrh bawrh a. Kei hi Rabung khua atanga college kal tura Aizawl a rawn awm ka ni a, Government Aizawl West College ah ka kal mek a, chuan Students Union ah Games and Sports Secretary ka ni mek bawk a. Chuan hei Zopuak phur, Zopuak phurah hian a tir atangin ka thawk ve tawh a, tun thlengin ka la thawk thei a Pathian zarah Pathian hnenah pawh lawmthu ka sawi duh a, chuan kan pute hnenah thlengin lawmthu awm sela. Tichuan Zopuak phur hi a thatna em em chhan pakhat ka tih chu thingtlang atang Aizawlah kan awm ta a, chhungte Pawisa inthawn tir sek lo te, kan min awmpuitu kan chhungte tibuai kher lo te a, ih entir nan college ah exam form ah te, exam form fill up nan te, ih pocket money atan te nitin sum hman a ngai thin a, khatiang ah khan Zopuak phur a lo din atang chuan chhungte tibuai lo in ti tawh mai ang ka khawsa a keimah pawh tin hemi Zopuak phur hi chumi chauh lo ah chuan thian thar chhar nan a tha em em a. Thian hi an pawimawh a, tin hei Zopuak phur atang hian thian tha ka chhar hnem tawh em em a, hei hi a that leh em em na pakhat keimah ah chuan a ni a, hemi hi ka nunah pawh pawimawh em em a Zopuak phur hi heng pahnih ah hian a tha ka ti leh zual a ni. Zopuak phur hian hnathawh tur an zawng a ni ringawt lo va, hnathawh tur nei ten an rawn zawng bawk thin. Hei tak hi Zopuak phur tangkai em em na chu ni. Hnathawh tur nei thawktu tur hmu si lo tan malsawmna a ni tak zet mai. Tum khat kha dawrte kan siam lai hian kan thenawm hemi kan inluah lai satu hianin hlawhfa min zawn rawh a tia tah chuan Zopuak phur member hi ka chhawr fuh hlauh mai a, chuan Zopuak phur kho an hotute number kha min pe a, chuanin Chumi hnuah chuan Zopuak phur hi kan ko ta reng mai a, khutah Chanmari West-a hna ka thawh lai phei chuanin leivung paih kan paih kha a turu bawk si a, Hlawhfa kha ka hmu daih lo a, Zopuak phur kha ka va pun tawp a. Chutah pawh chuanin an fel hlawm khawp mai a, Zopuak phur kha hmeichhia te an rawn thawk a, hmeichhia an rawn thawh tan tirh chuanin a ka duh lo khawp mai a, mahse rin aiin an lo chak a, hnathawk thang tih takah rit phur thang an lo ni bawk a, an lo chak hlawm khawp mai a, hmeichhia pawh mipa tha ang maiin an lo thawk chak a, a ta tang chuanin ka tangkai pui em em a, kan thenawm khawveng in sa te hei kan local Council Chairman pawh hian in a sa a, ih englo rawra te a thiar tir thin a, a rawra thiar tir hmasa te khanin a hmun hma an ti fel fai si lo, kawngpui an ti baw nei nuaih mai a, chu chu ka hrilh ve a, Zopuak phur hi ruai ve rawh u, an hnu hma an ching fel tha si a, in tan a tha ang ka tia, chungte pawh chu ka rawih tir a, an ni pawhin an fak khawp mai a, Zopuak phur rawih hi a lo tha A lo tha em a nih hi, Zopa phur hlir rawih tawh tur a nih hi an ti a, chuanin kei phei chu Zopa phur mipa awm lo kan ni bawk a, Zopa phur hi rit chawi eng emaw hlekah hian ka ko zel a, hei ka ke te hi ka ti kang a, dressing ngaiin ka awm a, helai kan luah hma hian khu lai thlang deuhah khuan step thui deuh hlek kal ngai a nih avangin keimah in ka kal thei si lo a, Sir David-a hi ka va phone Ka va phone a, dressing a min paw thei tur min rawn pe mai teh ka va ti tawp mai a, chuanin nitin min dressing pui a damdawi inah min kalpuiin a tul zawng zawng min buaipui a, chuan nitin min rawn dressing bawk a, a Zopuak phur hi ka tan chuan a tangkai em em a, midang pawh hian lo hre ve se ka duh a, chu bakah Chutiang mai ni loah chuanin inchhung tihfai ah pawh hmeichhia chhawr tur an nei reng bawk a, hmei an hmeichhia te pawh kan va ko reng a inchhung tifai tur hianin hei kan thian ten inchhung tifai tur min lo zawnpui te an tih pawn Zopuak phur hi ka va phone mai a, na engkimah hian an tangkai em em a i insawn ah te leh rit phurh hrim hrimah hian an chak a, an hnu hma fel fai bawk a. I bungrua te hi an dim thiam em em a, chuvangin Zopuak phur hi a awm lovang tih hi ka hlau em em a ni. Aw, Zopuak phur hi i ka hmelhriatna la rei lo ang hu hian kan inchhawr nasa a, hei tunah hian in sa lai ka ni a, i engkim thiar chhoh ngai a ni a, kawng atanga khitah thleng thiar chhoh ngai a ni a, ih heng ho hi ka hmelhriat kan thenawm pa in an number te min pe a, kan phone a biak an lo nuam em em mai a, tichuan kan thiar tur a zir khan eh an rawn detail ta a ni hnathawk tur kha brick sanga an thiar dawn chuan. Hnathawk tur kha sawm chuang te an rawn in detail a, tin eh rawra meter thum te kan chhiar dawn chuan kan phiar dawn chuan eh mi paruk te an rawn in detail a, hetiang khan kan phiar tur a zir khan an rawn in detail a, ih an pu te pawh hi a hmang chang te pawh hi an hria ka ti a, tikhan an rawn thawk mawlh mawlh a, an fel em em mai a, hmuh an nuam a. Ih, an han thawk sap sap a tikhan an han thawk zo va, an hnu hma te bal leh iin engmah kalsan an nei lo a, hnua lo buaina tur hi a awm lo va, ih an hmel hmuh te hi nuam ka ti a, ih an han nui var thah mai a, an hlim em em mai a, hetiang hi ih an chhawr a nuam hi ka ti a, Zopuak phur ih ka hmelhriat atang hian midang hi ka ko tawh ngai lo reng reng a, tin an mahni ho rawn thawk ho reng reng hi an chanchin te ka lo zawt ve zeuh zeuh a, eh nizan a rawra rawn thiar phei kha chu eh college kal lai vek mai hi an lo ni a, an smart em em a, an bula awm hi a nuam a, an polite hi ka ti a, eh chuvang chuanin eh a tha hi ka ti lutuk a ih an pu te pawh hianin a nachang hi an hria ka ti a ih kan thalai rual te ih ruihhlo ah tam tak an tlan an chhe ta vek ang a ih sawi tam tak te hi kan thalai te hi an lo chhe vek lo a ni thalai rual mahnia inchawm tum eh taima em em mai hi an lo awm teuh a ni tih hi ih ka hre chiang em em a chuvang chuanin Zopuak phur hi a theih chuanin lo chhawr ve hram hram ula. Tih hi i ka duhthusam a ni e. A tir lama kan sawi tak ang khan, kan Mizo thalaite zingah hian kut hnathawh zahpui lo, zahpui a hnekah kut hnathawh hi mihring piang tawh zawng zawng thawh theihna tura kut leh ke nei tan chuan kan ti ngei ngei tur zawk a ni tih hrechiang hi an la tam hle a. Hetiang rilru pu thalaite hi an rilru put hmang a dikin an ngaihsanawm hle zawk a. Hei bakah hian zirna kawng zawhah thiamna sang leh degree sang tak nei te pawh hian kut hnathawh hi kan hrehin kan zahpui ngawt tur a ni lo tih ngaihdan an nei te hi an ngaihsan awm tak zet a ni. Kei hi chhun lama hnathawk ka ni a, zan lamah ti hian Zopuak phurah hian ka thei ang tawkin ka inhlawh ve a. Zopuak phur hi a tang ka hmang tangkai em em a, bik takin keimah hian Chhuna ka hnathawh mai bakah hian zana ka hnathawh hian min pui nasa leh zual a, ka keimah pawhin ka hmang tangkai leh zualin ka hria a, tin hei college kal lai te kan ni a, tha lai te kan ni a, hnathawh pui an nuam em em a, kut hnathawk hi naupang tan puitling tan pawh naupang tan pawh a theih vek a. Kei hian chhungkaw chawm nan hian ka hmang a, nupui fanau nei tawh ka ni a, tunah hian kum 27 ka ni a, ka thalai puite ka challenge duh cheu a, hna hna hi thawh tur tam tak a awm a, kan zawn phawt chuan kan hmu em em a ni tih hi ka rawn sawi ve duh a ni e. Aizawlah hian unauin in luiin kan awm a, chuan kan unau hi lehkha zirin kan nia, Aizawl West College ah kei ka kal a, ka nau hi Tirumana College ah a kal a, chuanin tunah hian a hma chuan kan chhungte ten in luah man leh chawhmeh man te leh thil hrang hrang a rawn tum sak thin a, Zopa phur lawm tangin chuan keimahni in ka in to del thei a, tui vil te leh thil hrang hrang chawhmeh man te pawh mahni ka in to del thei a, chuan. Zopuak phur a lo awm atang hian in sawn dan te leh hnathawh dan hrang hrang te ka hriat phah a, puitling ina an tih theih ang hi chu kan tih thei ve phah zel a ni. Zopuak phur chanchin tlangpui kan lo hre ta a, a dinchhan thalai te mahni intodelh zirtir te, kan ram economy siam that leh kan ram sum leh pai tam tham tak State danga nitin liam hum hum reng te, hum tura beih te, professional taka hnathawh inzirtir te, thalai ten an hun awl te tangkai tak leh tha taka an hnawh khah theih nana pui leh kawng kawh hmuh te, hnathawh tur nei ten hnathawk tu tur awlsam taka an hmuh zung zung theih nana tanpui te, hnathawh tur duh ten hnathawh tur an hmuh zung zung theih nana kawh hmuh te, thalai ten kut hnathawh hi zahpui tur a nih loh zia leh Mihringin kan panga dam phawt chuan kut hnathawh hi kan ti ngei ngei tur a nih zawk zia inzirtir tih te hi a pawimawh tak zet reng a ni. Heng a dinchhan leh an thil tum te hi a hlawhtlinna an hmu mek zel a, chu hlawhtlinna hmel chuan a dintute nun a ti hlim a, a ti hlawhtlingtu thalai duhawm tak tak te chuan huaisenna leh mahni inrintawkna neiin hlim takin mahni intodelhna kawng an zawh mek bawk a ni. Chuan kawng zawh mek chu kawng dik leh him, mi puitling leh hlawhtling ni tura zawh ngei ngei tur kawng chu a ni. A lai laklawh ah an tawpsan phal hauh lo ang le.